hria ula, khawvela party membership ngah ber party ah kan awm mek a ni tih kha kan hriat leh atan kan sawi duh a. Chuanin hei i Pathian min kaihhruaina zarah Mizoram te pawh hei tha lutukin i party president thar te pawh kan han nei thei a. Party president inchung lai te chuanin kan duhsak zawng te, kan tan zawng te pawh an awm ang democracy ram a nihna angin mahse vawiinah chuan Pathianin I Mizoram bjp min kaihruaitu tur atan Doctor K Beichhua, bjp Legislature Leader ni mek leh kan mla a ni hi Pathianin min pe a, chuvangin thil kal tawh chu kal tawh vek ni se vawiin atang chuan a tharin tihian kan vaiin kan kal ho ang a, chuanin National level ah te pawh hianin hei National President nei thuai turah hian kan inbeisei a, bjp hi mahni Governor pawn a sawi a. Raj Bhavan-a kan mla nena kan len khan Governor-in thil question pakhat min zawt a ni. I Delson bjp hi party dang te nena kan danglam bik riau na lo sawi teh min ti thut a. Chuan ka ngaihtuah vang vang a Ka chhanna hmasak ber chu bjp chu centralise a ni piah lamah Pu Modi leh Pu Amit Shah hi an lal em em a ka ti a, a ni lo min ti ni. Gas leh rawh min ti a, chuan kan gas vang vang a chhan dan tur kha ka thiam tawh lo a ni, ka hre lo kha ka ti a, ngati nge i hriat lo ti a, chute Governor ina min chhanna chu bjp party, party dang dangte nena kan danglam bik em em na chu party dangte chu bikin national party hei Congress party kan tih angah te pawhin hei party ticket te hian inchuh thin a, chuanin central lama leadership nihna te pawh an inchuh thin a, pawisa hianin ro a rel nasa em em a, party ticket hmu tur phei chuan Bahujan Samajwadi party te phei chuanin Crore engemaw zah candidate ina an pek theih chuan party ticket an pe mai ni. Chutiang bawkin state president emaw tu emaw an an khel duh nih chuan pawisa an seng vak a tikhan ih party dangah chuan tikhan leadership kha an pe mai thin. An zuar an zuar a tihna a nih chu party ticket te pawh ni se kan state president level te pawh ni se a zawrhin an zuar thin a ni tih. Mahse bjp erawh chu full of surprises a tih kha a dik ka tia. Tunge niang Hei for example Mizoram bjp president tur te pawh kan guess nasa a ni, kan vai tunge central hian an rawn dang tunge niang tih kha kan vai mai khanin ih a ni tur kha kan hre bik lo ni. Chutiang chiah chuan party ticket an han set leh a, a ni hi chu party ticket a hmu mai ang a kan tih te pawh an hmu lo a chuan kha president India ram president kan inthlan dawn te pawh khanin mi tam takin bjp a senior leader most te kha a ni hi party eh India ram President a ni mai anga tih rinna kan nei hlawm a ni. Mahse an han puang tak tak chu Draupadi Murmu te kha India ram President ah an rawn dah daih mai a ni. Chuvangin bjp party is full of surprises a tih ang khanin vawiin anga te pawh National President tur hi inrinsiakna tam em em a, a thenin Haryana Chief Minister hlui te hi a ni maithei an ti, a thenin Shivraj Singh Chauhan te pawh a ni maithei chu tunah hian tumah hianin tunge Kan National President ah hian an rawn ruat dawn tih hi kan hre lo a ni. Keini khuta headquarters a awm pawn kan hre lo a ni. Chuan nimin piah a newspaper a kan lo hriat leh danah chuan hetah Sangh Sangh Parivar leh bjp lamah tlema inhriat thiam lohna awm avangin kan National President tur atan hian i hmeichhia hi an dah mai thei a ni. Hmeichhia candidate ah hi chuan bjp leh Sangh te hi an inthu rual a ni tih ang ten thu kan dawng leh a. Chuan National hmeichhia rawn dah ta se tute nge probable candidates kan tih chuan a lar ber chu Nirmala Sitharaman tuna kan kan India Central Sorkara Finance Minister chen mek te chuan mahnia I Mizorama National RO tan an lo ruat Vanathi Srinivasan te pawh kha an tel a, chuanin pakhat hming dang tel leh chu Purandeswari a ni hi keima pi liau liau ka ti mai ang chu National Minority Morcha kan Prabhari ni lai ni thin a nia. I a ni hi Andhra Pradesh a mi niin NT Ramarao fanu a ni a, chuanin i Chandrababu Naidu hi a brother in law a ni bawk a, chuan tawng hi Panga a thiam a, French te, Hindi te, Telugu te, Tamil te a thiam a, ani hi probable candidate angin a hming a lang ve a, chutiang chuan vawiinah hian kan inrinsiak mek a ni. Mahse hei tunah Pu Narendra Modi hi ram panga tlawhin India ram pawnah hian a awm mek a, chuan tun ram panga a tlawhah te pawh hei khawvel hianin Pu Modi hi an ngaisang a ni. Tunah hian hmanni khanin Trinidad and Tobago, Trinidad and Tobago chu kan hre vek ang a, i chutah chuan a va a va tawna a highest civilian award an lo pe leh a ni. Kha rama kha foreign rama civilian award sang ber lawmman an Pu Modi hnenah khan an hlan leh a ni. Vawiinah hian India in a independence a hmuh atanga Prime Minister te zinga foreign ram ina chawimawina sang ber an hlan hnem ber chu tunge kan tih chuanin Pu Narendra Modi hi a ni. Mahnia Trinidad and Tobago a zuk tlawh a, a lawmman a dawn kha a vawi 25 na a ni. Ram 25 ten kan Prime Minister Modi hna a thawh that em avangin Highest Civilian Award vawi ram 25 ten an hlan tawh a. Pu Pu Nehru te, Pi Indira Gandhi te, Pu Rajiv Gandhi te hun lai khan National Foreign Ram dangina lawmman an lo pek chu Nehru kha vawi thum an pe a, Indira Gandhi vawi hnih an pe a, Manmohan Singh vawi hnih an pe a, Rajiv Gandhi kha vawi khat an pe a ni. Chu an zavaia belkhawm pawh tunah Prime Minister lawmman dawn hi an la phak lo a ni. Chutiang khawp chuan kan Prime Minister hi India ram chauh pawh ni lovin khawvel ram dangah pawh hianin ngaihsan a hlawh a ni, a hnathawh that avangin chuan Prime Minister Narendra Modi hi ka hriat sual lo chuan naktuk emaw tuk leh emaw hei India ram a lo let ang a, chumi Delhi lo thlen hunah chuan i National President te pawh fel turah kan beisei a, chuan National President hi a consensus angin an kalpui leh tho ka ring a, chutah chuanin kan state aiawh turin kan state President leh kan National Council members pahnih kan thlan te kha anni hi an kal ngei ngei ngai dawn a. Chuan chu bjp chu e full of surprises kan tih angin kan state president leh national council member te pawh hi advance deuhin an hrilh pawh ka ring lo. For example, naktuk tuk leh emaw lo puang dawn ta se vawiin anga chauh te hian Delhi ah in report thlak a ngai tiin information te an dawn leh ka ring. Chutiang chuanin bjp party ah hi chuan engkim mai hi a thei a, engkim mai hi a leng a ni tih hi a lang chiang em em a ni. India ram President ngaihtuahtu Draupadi Murmu te khu an ni khu Santhali kan tih chu tribal ah pawh a hniam ber pawl kan ti mai ang chu. Chuta tanga rawn chawr a chawr chhuahna chu chu tribal te ai pawh a hniam leh kan ti. Chutiang atanga rawn sei lian chuan India rama i highest office kan tih i constitutional post India rama Army Commander ni pha maw? Chutiang chu vawiinah hian Draupadi Murmu te an ni mai a ni. Chuvangin bjp ah chuan kan performance a tha a, party tana theihtawk kan chhuah chuanin a tu pawh hi an thliar lo a ni tih hi vawiinah hian kan sawi leh duh a. Chuanin A pahnihna atana vawiin kan member te ka chah leh duh cheu chu hei engkim mai hi theihtawp kan chhuang a, tharin kan kal anga tuna kan focus tur chu Mizoram Assembly Election lo awm tur hi keini bjp Mizoram Pradesh chuan kan focus lo theih lo a, chumi tan chuan membership hi a pawimawh em em a, membership drive hi theihtawp chhuah ila tunah hian a national level anga I membership chu i online registration kan tih ang membership drive ngawr ngawr kha chu a official chuan an khar tawh a, mahse bjp member ni duh hrim hrim atan chuan engtik lai pawhin membership kha a zia luh thei reng tih kha kan hriat nawn leh a tha ka ti a, a bik takin Aizawl district leh district dang i tuna I mandal te, booth te leh i district kan din lohna te phei chuan nakinah kan president thar hianin tuna district kan nei lo, district committee kan nei lohna hmunah hian district president tha ber ber ad hoc in a appoint anga chung president ad hoc a appoint te chuanin theihtawp chhuahin an district theuhah hma an la anga chutiang chuanin Kha President kha, ad hoc President kha a hmalakna a that viau nih chuanin nakinah District pumpui President a nghet te pawhin kan State President in a appoint thei ni. Chutiang chuan membership drive hi a pawimawh em em avangin tun atang hianin membership drive hi kan kalpui char char a ngai ni tih kha kan sawi leh duh a. Chuan India ram hi nachina ka sawi tawng khanin i khawvela i population i population Tam berna ram kan ni tawh dawn a, China a ni thin a, tunah erawh chuan India ram hi tunah i 146 million kan ni mek a ni, chu chu a billion a kan chhut chuan 1.47 billion kan ni mek a ni. Hemi 1.46 billion zinga 27 percent te chu thalai a ni. Thalai te hi India ram. Khawvel ram dang pawhin an awt em em a ni India hi. Ngatinge India ram hi khawvel dangina an an thik an an aw em em kan tih chuanin ram dang kan en chuan hei kan thenawm Japan te Japanese Japan te kan en chuan an population hi a tam zawk chu za a 60 70 80 dawn hi tar population vek an ni tawh. Tun atanga hun lo kaltu kum 20 30 ah chuan Japan Japan ramah chuan hnathawk thei lo hi an tam zawk dawn a ni. India erawh chu potential kan ngah em em a, kan population 27% te hi youth population kan nih vangin youth population, thalai population hnathawk theitu tur an tam chuan ram a thang thin. Chutiang chuan India sorkar pawh hian hma a la nasa em em a, thalai te ina mahni a kut ke an din theihna tur ten, skill an neih theihna tur ten India central sorkar hian Hma a la nasa em em a, chu chu keini bjp Mizoram pawhin opportunity kan lak ve kan kan lak thiam ang a. Vawiinah hianin thalai te ina anmahni kut ke an din theihna tur hei mudra loan kan tih te central hianin skill tam tak scheme tam tak a duang a, a bik takin skill development chungchangah te phei chuan scheme hi a tam em em ta. Mahse Mizoram sorkar hi kan ti teh ang. Mnf hun lai pawn ni se tunah zpm pawh ni leh tho. Central in a scheme a duan reng reng hi mipui nawlpui a tam zawk chuan kan hre pha ngai lo ni. District tinah te pawh hian Central Pu Modi in a thalai te tana hamthatna tur scheme a duah teh hian a Mudra loan te hi zero interest Zero interest a ni maw? Va rul leh tur pawn interest pek a ngai lo. Chutiang khawpa scheme tha te chu vawiinah hianin India ram state dangah chuan an kalpui mawp a, mahse Mizoramah chuanin kan official te fel lo vang nge ka hre lo. Tun tam tharah chuanin ih kan president kaihruaina hnuaiah a tul chuan A hmaa Central Scheme Study Team tih anga a lem anga kan indin kha ni tawh lovin a tak takin kan indin anga, a tak takin kan kalpui anga, a thei chuanin fund te pawh kan ngaihtuah anga, thintlangah te pawn kan party thatna tur chuanin kan kal ve ang chu maw? Sum kan kan neih chuan thintlang tinah kan kal anga, inzirtirna te kan nei anga, Thintlang a beneficiary te khi nan hei gas connection ah ringawt te pawn tunah harsatna tam tak thingtlang tam tak ah harsatna an tawk a ni. Heng te pawh keini bjp in a hma kan lak sak zel chuan vote kha a hranpa va zawn a ngai tawh lo maw? Kan va pui a scheme thenkhat te khi nan ex servicemen te tana hamthatna tam tak a awm, hmeithai mi rethei tan hamthatna tam tak a awm, thalai Lehkha thiam si, mahse sorkar hnathawk lo te tan scheme tam tak a awm. Chutiang bawkin lehkha thiam lo tan scheme tam tak a awm. Chungte chu hetah state level ah tha deuhin inzirtirna kan peng a, a tak taka kan kalpui chuanin tuna zpm sorkar kan tih te leh mnf Congress ho hianin bjp hi chu min um pha dawn lo reng reng. Chu chu ih. Ka hmu chiang lutuk a ni. State dangah pawh an kalpui a chak takin bjp chu a nitin mai hian an pung mai a ni. Example kan sawi leh duh chu kha kei hi 2017 18 inkar khan Tripura ah chuanin Zampui constituency Pachorthal constituency bikah hianin khati hun lai khan Communist Chak vang lai tak a nia, bjp sorkar tir ngei kan tum avangin hma kan la khulai in charge ah min dah ve a central in theitawp kan chhuah Pu Modi in a scheme a a scheme a duan chhuah zawng zawng te mipui anmahni kut a thlen thei ngei na turin hma kan han la tak tak chu kum hnih chhungin hma kan la a. Communist sorkar tu party na an hneh thei lo kum 25 chuang rorelna Tripura lo kalpui tawh Communist party kha kan hneh mai ni. Kan constituency ah te pawn minister ni lai cabinet minister dam thum ni lai kha kan hneh mai ni. Chuvangin Mizoram ah pawh Tripura ah pawn kan thei chuan enge Mizoram ah chuan kan thei lo na tur. Chuvangin tun atang chuanin lungrual takin kan kal anga Pu Modi ina mi retheite tana scheme a duan zawng zawng te pawh a dawngtu tur dik tak te kuta an dawn theih ngeina turin keini bjp Mizoram Party Mizoram Pradesh ina a tan kan lak a, hma kan lak tak tak a nih chuan tun inthlan lo awm leh tur Assembly ah chuan bjp hi a sawrkharna ah hian kan tel ngei ngei dawn a ni tih hi ka hmu chiang a ni. Chuta tan chuan kan inbuatsaih a, hna tha tak tun atanga kan Kan thawh tan hi a pawimawh a ni tih kha kan sawi duh ni se. Chuanin a tawp ber atana kan sawi duh chu hei. Nakinah program te kan nei zel dawn a, hei bjp keimah ngei pawh min lo phone tu te an tam tawh chuan mahni kan president ina i ngenna a siam angin bjp party a lo awm tawh te intithiam lohna emaw inhriatthiam lohna avanga bjp min lo chhuahsan tawh te leh bjp chhuahsan si lo Bjp member la ni tho si vawiina office lo kal lo te pawh lo kal tawh turin kan president in ngenna te siam a, kei pawh telephone call te ka dawng nasa em em a, bjp hi tunah chuan Mizoram ah alternative party angin min hmu tan tawh a ni mipui te hian, hei vawiinah ngei pawh Pu Madina te hmel pawh ka hmu a, ka lo lo ding nghal teh Pu Madina. Aw hei, anni te pawh hi a hma atanga bjp a lo awm tawh reng thin nia vawiinah hei a hmel te ka hmu hlawlh a, kan president ngenna kha a hlawhtling hle in ka hria a, chutiang chuanin hei Pi Manui pawh hei ka hmu thei a lo ding teh se Pi Manui hi, ani hi zpm ho ina an hlau ber a nia vawiinah. Kan party devotion min lo telpui thei a chungah hian ka lawm em em a, chuan kan party members tena kan hriat tur pawimawh em em chu bjp party hi alternative party Mizoram ah chuan kan ni chho tawh a, chuvang keini member bjp a lo awm tawh te ina thil pakhat kan zir tur kei pawh inzir tur tam tak ka la nei a, politeness te hi kan nei a pawimawh maw? Kan party ah mi tu pawh an lo leng ang, mi chi hrang hrang ah a chang phei chuan zu rui te pawh an lo lut ang. Khatah te khan keini ina treatment kan pek thiam a, polite taka kan lo welcome te kha a pawimawh em em a ni. Chuan Thingtlangah te kan kal anga eng nge bjp thatna tih te pawn titi na hmunah te pawn min lo zawt ang. Chung angah te pawh hi chuan bjp nitina office kal thin te leh englo bjp a active tak tak te pawh hi chuan nakinah inzirtirna te pawh kan nei anga scheme chungchangah te pawh inzirtirna tha tak kan nei anga chutiang chuan mipui te hnena kan sawi chhawm thei ngei turin Inzirtirna kan kalpui nga chuan discipline hi pawimawh em em a, chu kan party hi tun atang chuan min bawr tan dawn a, chuvang keini heta lo awm sa te hi discipline kan neih viau a pawimawh a, chuan party president te pawh hi engtinge kei mi midang pawn an lo zawm takin an lo en thei ang kan tih chuan keini ina kan president office te leh kan party office hrim hrim hi zawm taka kan maintain chuanin midang hrilh ngai loin midang chuanin An lo an lo hre ve mai dawn a ni. Chutiang chuan President Office te pawh hi a tul loin lut chhuak lut chhuak hi a awm awm reng lo ila, a thei chuanin thil ti tur chin pawimawh kha chuan President room te kan luh kan lut anga chuti ni lo a ti tur engmah nei sia President room a tikhan mi pawimawh an lo len la lu lu a chhuah reng te pawh kha thil tha lo ni. Chuvangin discipline te pawh hi hei ai nasa hian Mizoram bjp hian kan zir a ngai a, a pawimawh hmasa ber chu nichina ka sawi tawng khan tu pawh lo leng se welcome tha taka polite taka kan lo welcome zel hi kan ti tur a ni tih kha a tawp ber atana kan sawi duh ni se ka lawm e Pu Chairman.